ole he bike MZ01X6272 hi March ni kwa Indonesian khan ruk bo ania an ruk bo na mun hi Bongkon Pastor Quarter opposite ani ti chuan hei tuna kan hmuang hian CCTV hian ala fu thowa amaro chu CCTV hian la fu ma se a mel alang chiang theilowa hei wang hian tun thleng hian tunge ani hria dala ni lova hetiang anga mi thil ruk ching kan la om zel mai hi poi thin khop maya hetia CCTV a alan dana ngot hi chuan nam dang emo ang chi ani lo mel le ngala kan mi zo pui nge ani mel riu na lang le ngala hetiang ang thil a thleng fo mai hi a poi em maya hetiang ang mi thil ruk ching ang te hi arang thei ang bera chui chuan e thin ta sela tinon le to haulo tura hremna han pek te po adum hle ni ti chuan tuna bike bo ta hi lo mu emo lo hri emo kan omani hlau chuan hemi phone number a hian min ron hril hre hram turin kan hanin nge nani CCTV on ti hello ni ish ni zan han light ka off day lo pon light mo ai lo chan mo au on rin ti na sandia ni leng in on ti na bo i video la ka video to lo zoom sar sara